ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule pa NEILO LIANBIKI FAPA bung zani som kwa le pakhat na ziak tu Sangtea Renthlei pasal tha chhum vunga chuan lal lian chema hne na chuan lu sei tlang wal ten kan hnunga min ron zel sia khuang sai kho thleng hian kan kum kho chor lo na thlen thei turan ni ti kan khria ta wang chawin nung damaron in sa seng kan ni e chu ti zong ni lo se lu sei ho kuta khan kanau te rualin ka thi ve nge yang a han ti ta ka chuan a thu sei chuan lal lian chema ril ru chu a hne ve ta deuh nge ni chu i han soi manga chuan ngai tuana te chu i man thui ve viau loi si chu ani le lu sei ho chuan in nu an ron chui zel aniang mo ti in a han sot le a pasal tha chhum vunga chuan lalpa kan in kar hi a hlavak lawang chu wang chuan se thut tlangwal te po khuang sai kholama chuang kaya kho chunga omsa khuang sai wal te ne na tang hova lu sei wal te lo nor le thei tur karon hruai ho nga le a han ti zui ve le ta ka chuan lal lian chema chu angoi zui vung vunga chuta khuang sai khua chu veng him nge yang cheu a han ti bul zui muka chutia an lalpa ril ru a han nem le tak deuh china chuan chhum vunga po chu tlemin angam pa ve le ta deuh ani nge yang lalpa thei top kan chuak nge yang tin khuang sai khua hi kan veng him ngei pokang karuang kan lo chuan lu sei tlangwal tu ma in khuang sai khua hi an ron chuang kai hek lawang a han ti bul sui ve maka lal lian chema chuan ole in ti tur tul ang lal lian chema chuan ole in ti tur tul ang chu fati ro he dar sen hi kan ta ani ang nge in khuang sai khua hi a chua san to tur ani lo ka tu chuan te thlengin he dar sen hi an ro puina ti zual tu tur ani a han ti zui ve le a chumi hnu chuan pasal tha chhum vunga po chu lal in atang chuan chuak zui ve ngalin dailam chu apan zui le ta se thut wal dailama athu le hla lo ngai chang tu te omna a then le hnu chuan se thut wal engemaw za ten en chuan kho chunga an ron in zui lu ta kho chung an ron lu mek lai chuan khua po wa tran to in leilunga lang tran mek to chutia se thut tlangwal kho chunga ron lut khup te thoma chuan khuang sai khomi le sa te po churon har hlomin lu kalama chin changai changin an ron chuak sap hloma khuang sai tlangwal kholo ngak tu te po churon chuak khom ve selin poi khua te hian a ran pa in zolbuk an nei ve ngai me ulova lu sei wal te anga mun khatari khom na zolbuk an nei ve lo hi kong then khata chuan a that na lai om lain kong then khata ero a that tok lo na lai te po a om ve tho boka tlangwal zong zolbuk ka an ria khom chuan thil eng po khotlanga lo thlengin zan thilani emo a hu hova tho chu ngai om thula emo lungrual takin tlangwal te an che chuak ngal thap thei thina tin tlangwal zong zolbuk a loi khom ta vek chu in mu khom tam le ti ho tam na chuan kho khat tlangwal te an in lungruala chu chuan khotlang nuam a siam thina ni chu ti rualin melma in khua an ron lu chua zolbuk an ron hup fu hlavero chuan in khata loi mun khata riak na chu chet lak ve ngai na po om hau lo khopin mel malamin ol samte in an hup mi thak thei pha thin thunga tin tlangwal thaza le a che chuak rual zong zolbu lama an ria veka wangin veng mor le vengkil khor laya satla te lo omin in kangemo chiat na dangemo lo thleng ta po ni se apan na hlat mai baka thil poizok a thlen pha thei na lai te po a om ve tho boke khuang sai wal te le se thut tlangwal te chu lalmual lama chuang kai ngal zungin lalmual an chuan kai kim meu chuan khua po avar chiang viau to mai lalmual tlangwal ho ron pung khom thoma chuan
lal lian che ma po luka chuan ron ting chuakin kha pasal tha chhum vunga kha luka hian ron chuang kai te khai chin chang fia zokin han soi ngal bok la tha nge toy bung mat hian a han tia pasal tha chhum vunga khan chin chang engkim lalpa hne na then vek to ma sela lal lian che ma chuan a pasal tha ngei chuan thil om zia fia zokin soi se adu te po anima na le chutia lalpa in aron kota ka chuan chhum vunga po chu luka chuan chuang kai chho sui ngalin se thut walte hi chuan chin chang engkim an khe to soka khuang sai walte ro engma chin chang la khelo le la dong song lo an ni poka an beng an lo chiu lu khop mai chuta pasal tha chhum vunga chuan khaile hei in hriat ang khan kan hnung liam ta dewa lu sei khua chuang kaya dar sen zong tura chuak kha kan nia kan du le kan be sei ang nge in dar sen po khuang sai khua kan lal in kan ron chuan kai pui thei nge mai chuti mek lai chuan kan du le kan be sei ang diak diakin thila kalbi khau lo mai thunga kan rin lo le kan be sei hau lovin lu sei wal rualin ruang chai che min thak khuma chu chuan khuang sai tlang wal tam tak te nun na lak sakin mi enge mo za chu tlan chuak thei om ma sela khoilama nge kan thang tak hloma khoilam panin nge kan tan zo tak ti po hiat thei lo khopin kan tlan dar ta hei in mi muang hian hetia himdam le hliam chete po nei lova khuang sai khoran chuan kai hi thi re in ka re ani chuti ruale ro chuan chin chang kholamaron thlen tu an om nge ya ngai sia wangin thin rim ha chang thel chungin lu sei tlang wal te chu kan tlan chiat san ta ti hian mani naw te tlan sana himna zong chan changin khuang sai khua kan ron chuang kai ta ni hi ka zakin ka mai po awang lo kher mai ti chuan hetianga se thut wal te ne na khua kan ron chuan kai chan chu engdang ani lova tuna hian chung lu sei wal zarwal vel zen son te chuan an kuta tanga dar sen kan lak sak churan suin tuna hian khuang sai kholam an ron pan meka kan inkar po azaw lutuk lovin karing kan inkara ni khat te chu atlama na ti tur chau ani hial zokang khuang sai khua hi min ron pan chil ngei dona chu wang chuan kan lo in ral rina kan thian te nun na lak sak tu lu sei tlang wal te hi kan lo boleta mang phiar khopa kan lo ma chona ngai ni a han ti fia zui lava khuang sai wal te chu an ringal sunga khuang sai tlang wal dar sen la let tura thok chuak te kha an tam tham sia khang an tlang wal pui zong te kha lu sei ho kuta an tlu fai phiar ani chuan an ma chon tur lu sei tlang wal te chu ti maya pal sama tong pong zuam ngot chi an ni lo ti an khathiam ve te po anima na chu ti mek lai chuan lal lian che ma chuan a oron thian khukin kha thil om dan chu ani e khuang sai kho him na hi in kuta omania thi ngam lupu in thi sena far kang rat ma chuan beyang cheu tuna in lama ho ula in riam te in la anga lu sei tlang wal ten khuang sai khua an ron chuan kai ma nge in lo that mang phiarang cheu a han ti chun som zata khuang sai wal te chu mani in lampana tin dar ngal sungin jing wa triana khuang sai khua thil thleng mek chuan khuang sai khonun phunga thak chiang khop mai ralan lo hnai ani ti a chiang miawa mi paral kai chin to tan chuan ralan hnai lo ma chon mai chu an ti turania atulani chuan ral kuta po an thi mai turani ma se in dole in runa atwarna saberle a ngong nat ber thin chu nu naw le tar chak lo zok mani po in veng hlei theilo te hi an ni thina wangin nu naw tan chuan thla phan lo na chi po ani lo ve po katinani chumi tuk jing la chuan khuang sai tlang aw rol chuan kholai dung ron fan zui ngalin khuang sai mi pui nu naw zong chu khua tanga nili chung in thiar fi hlim turin aron aw zui lau lova chumi nu a phei chuan khuang sai khomi pui te chu man mo taka in siam ngal sungin
Zing ni chua rual chuan nu nau ho chuan an khua chu an chua san ta zung zunga. An khomua let liam. Suak mui ruam an ti lama in thiar fi hlim tur chuan an chuak ta zung zung mai ani. Zan thila man mo phelenga in sa seng an ni lo hlau zoka. Nili chunga an tu le fa te nena an ei tur bahra le bal lo akbor lak tok te po an om nok mai. Chu tiang chuan khuang sai khomi pui zong zong te chu. Zing ni chuakin kol kila kalsan fel meu chuan. Suak mui ruam lama chuan an liam fel duak toa. Kho chunga chuan set hut valte le khuang sai tlang valte bak oman om to lo boka. Kho lian ve tok tak. Tu zana rile lu thin khua po chu are rui to mai ani. Tlang val rual. Ral nor thei chin thiau te chuan khua chu lua lumin. An lal le upa te zong zong po in khua an chua san ve ve ka wangin. Khuang sai pasal tha chum vunga chu. An zinga chuan ho tu chan chang ber ani lo thei lova. Kho chunga a thei ang angama ni ei tur in bolin. Tuk thuan ei khama chuan set hut valte le khuang sai valte chu. Lal mual lama an in hor khom sui ve le ta. Pasal tha chum vunga chu lal luka chuan ronding chuakin. Khaile. Thil dang han soi kwal du atur aum lem lo poka. Lu sei val rual te an ron lan huna kan che dan tur ka han soyanga. Ka thu soi hingun takin lo ngai tha ang cheu. In riat ang khan lu sei tlang val za rual te mevin min ron me kani ka ti to kha. Tun truma lu sei val te hi. Trum danga in riat le in mu thin tong. Lu sei tlang val te kha an ni don hau lova. Ral khat le huai sen. Ral bo thiam tak an ni ti lo hrema sa ang cheu. Ti chuan khuang sai khuang ngei po hi hlau na le tri na tel hau lovin an ron lu chua ngam ngei dona. Chu tak chu keinin rem changa kan lo mang ve thung dona ni. Set hut pasal tha van kai hovin. Tlang val som thum velin dai muala tran mun in lo remanga. An ron kal na lam tur le. Khuang sai khua an ron chuan kai na lam tur ngai tu in. Dai mual lamatangin an ron kai ngein arin oma. Chu wang chuan dai muala tran mun in lo remang. Lu sei tlang val te thom in riata. An mani in mu vele in ka panga. Sila in ka ma in ka tum chiang ula. In sila e thonin puwa tir hau suang cheu. Lu sei tlang val pali panga in kap luani phot chuan. An thin rimin ron zuin an ron bo zui ngei don cheua. Chumi huna chuan in thei to pachakin in ron tlan chiang. Kho chung lampanin in ron tlan don nia. Kho chunga in ron tlan lu huna po. Man mo taka in tlan chia ta wanga. Kul kong ka khar man lo angin in langanga. Kong ka khar lovin kho chunga in ron tlan lutang. Ka soi ang khan tun trumakan lu sei tlang val te hi an kol senin ral kha tak tak an ni hloma. Kho chung thleng rokin an ron em ang cheu. Chutia kho chunga an ron tlan lutani phot chuan. Veng mor in tina silai hum chin zongin tran mun kan lo remanga. Mun le muna lu sei ho chu kan lo ka chilang. Silai keng zongin kan thal kan thla. Kan tum theu kan kap fu ani chuan. An phai pha ve rai nge yanga. Kan huang chunga kan bel chung sa kan hual lu ti na ani mai. A han ti lau lava. Arua man na chu a tha in. An tum anga thila kal thei ani ngat chuan. Lu sei mi le sa te tan chuan chet ngai na om lo khopin. Khuang sai kho chunga an tang don ti na ania. Chu chuan poi wal rual te po chu ati phur ve via wani nge yang. An au thum zui hul mai. Chumi nu chuan set hut pasal tha van kai ho chuan. Set hut lang wal som thum vel te chuan. Khuang sai khua chu an chua san zui ta ngala. Midang zong ero chuan khuang sai kho chunga tran munan lo rem thung don ani. Heti mek la hian lu sei tlang wal. Khuang sai kho lam pana ron kal mek te po chuan. Khuang sai khua chu an ron nai ve sela. Chumi tuk zing. Khuang sai val te le set hut val ten ruam man na siama. An ruam man na thatak awanga phur zeta an chet sung lai chuan. Set hut khomual monga an ron chuang kai ve meka. Do khu ma chuan ma ron huai zar zarin. Mi hring nu ma atam sot dan le.
nu malang te chu thar lam fe ani ti a hriat awangin a fapa rang vunga te thian thum chu a han ko ranga chuta malama khian lo han kalfal ula phim khur hle ang cheu khua kan hlat lo hle ni in ka hretlat chu wang chuan hlawma le lo han thli thlai ro tia kal ma sak tirin rang vunga te thian ho po chu rang takin an malam mual dunga chuan an kai chho sui tangala rang vunga chuan mar huai zar zarin apa in phim khur tur khan acha uluk viau na rang vunga kaldan vut chu han phim khur viau omang poin alang lo chutia phim khur mang lo wa rang vunga kal thuak chu chiawa ngai dan ani chi alo nge ni rang vung nga nge mo khatia thom di manglek lova ikal vut le ipa khan phim khur ro uti in min cha kha a han tia rang vunga chuan engma hlau tura omlo mi hring thom hriat tur po om hleine alo ti ol sam mai sia chiawa chuan hlau tur om po ni se ngoi rengin min lo chang dona eng tin nge an thom chu hriat theiang lo ti let vele ngatin rang vunga chuan an om lo ka ti chuan oi mai ro alo ti le maya akal la chu amon pha chuang reng lo ani reng la taka rang vunga chuan tong kama betu emo lo hril tu emo ane ni bi khau lova ma se achung rila mak ang reng tak main an malama chuan engma hlau tura omlo ni a hriat na anei tlat maya tong kama hril tu emo ko mu tu emo anei hau lo na hetianga aril ruwa thil om ang hi chu a thleng dik zia ti a hreto tlat kong laka an mani lo chang tu te om na an thlen don po khan hetiang hian chung ril lama engemo ti taka kam tu kha aneya a thleng dik zui tamai reng poka tuna po aril ruwa an malama chuan hlau tur thila om lo ni a hriat na nei tlata wangin chu tianga kal pur ngam po chu ani reng ani a soi ang chein an chho mek na tlang dung an lon chua par thlengin engma ti boy tu nei lovin an kal zara fe kong tum bel tha hen hon chu zo in kong dung chu an zo zui zara kot chua lung do ti hai ruwa lova chuan an chuang chuak zui ta hlol mai lung do an chuan kai nu chuan rang vunga chuan lung do tlang lama khian lon chho phot teng u a han tia ti chuan lung do tlang chip lampan chuan an kai chho sui ta tlang chip an chuan kai nu chuan an ma khom chu chiang le zual zo ka lo langin an han chuk thlir sui fanga ma se chu khua chu lua tu an om hau lo ni in alang tlat kho chung chu are rui maya ui le ar vok le kel kholaya leng vak ti lo chu mi hring chevel mu tu reng an om tlat lo chuta rang vunga chuan khua khu an chua san vek ni in alang tlat mai ti teu izuk bel chiang chin teang u han tin lung do mual let liam lama an ma kho om lam hoi zong chuan an liam thlasui le ta kho chunga an lo chang ru reng the ani ti hria in khua an nai tak deuh nu chuan phim khur takin an ma zon kul bang ong zaw lai tang chuan kho chunga chuan an lut sui ta kho dung an suar tluan sak nuwa po mi hring tu ma an muta chuang lo rang vung khua an chua san vek to ani hi chiawa chuan a han tia lian lura chuan kan kheve bok alo ti bul mak thunga chiawa chuan i lo hriat ve po ka lo ring mang hleinem nui tha chunga han ti le in lian lura chuan ani le chiawa nang inau pang ber poka zuk tlan let le wang la pakhu ma hne na khan khua a oma ma se a chunga mi hring mu tur an om hau lo zuk ti ro a han ti chuan chiawa chuan ole lo ti fel thenin akal zui ve ngal mai boka lian lura chuan chiawa kal liam tur chu en zui vungin karin lo dan taka min chan chu le ka tir kal tak po ka in ring lova keima zo kal ka tumasin a han ti zui bala rang vunga ero angoi zui wang mai thung engemo chena ngoi nu chuan rang vunga chuan
thil om dan en hian dar sen chu ol sam takin kan la le thei don chuang hau lo mai he khom dan le thil om dan han ngai ruatin voi khat na chu chem sen kan la lek le nge yang tin se thut kho chunga tanga thira chiang taka lang thei an ma lam tlang dunga kholo lang at chu a thir sui wanga lian lura chuan atula ni le chem sen te chu kan lek le zoi mai niang chu hei chen kan kal to kan ma chon tur thila omani chuan kan ma chon salanga ani mai lo alo ti ol sam eta kumbi lama chuan rang kon tlang wal te zinga po an aya upa zok le phan chang zok fe an tam hle maya ma se ril ru huai sen le lul konga ero an chim phalo tam tak rang kon tlang wal te zinga an om ve to ngei don ani ti an thu soi kal mang le an tong kam han thlau dana tang chuan a chiang rek mai ni in a van lai zola thlen ma naw ril tram hun a pel hret to si ang tia chuan rang kon wal te chuan se thut kho chung chu an ron dai lun ve ta hloma chu tia se thut khoruak huai ringot mai chuan do khu mangai ati thatat lo kho chung om dan an in le lo le an ran vul tual lai lo tla no te han mu chuan chu khwa chu lua lum lai nge ani ti a chiang sia ralin khwa an ron pan ti an khria ta wanga in sa seng an ni nge yarin om boxi chu chuan om ze thui tak an ei thei tlat maya chu tak chu rang vunga poin alo ngai tu ve mek tho chu ani chu ta do khu ma chuan khaile hei thil om dan hi adik tlat lo he khua hi eng khua nge ani chu khe hau lo mai la kan mek poi pasal tha ten andar sen hon an chuan kai puina tur khua chu ani hau lovin karinga a chan poi wal kha tiang zat aron thok chuak thei chu an khua po alo bera in za chuang lai an ni tur ani kan ma khua so en ula so kan tin zonang ama ero chu keile thang vunga le ral khayan ma kan huayanga lian lura hian min zui bok ro se midang zong chu he khua hian lo chol ula chin chang kan ron thlen le ma chuan tuma lo che chuak hau suang cheu tia cha fel diamin chu tia an thian ho zinga ama chawahan kalbi tur chu lian lura chuan a hu phur deuh nge ni pakhum keima chawin mo tin do khuma chu a han zot ha do khuma chuan ni don lo ve hei ipa te ho nen kan ni don alom nui suk chunga lo tin lian lura po chuan engma a soi zui bik talem lo a thian te tel lovin apa te ho hnung zui tur chuan se thut khua chu an chua san zui tanga la se thut khua an chua san nuwa an malam tlang dung choma tha zen zon kal om vela hla a kholo lang at lam chu an pan zui le ta ani se thut khua tanga an chua phata tang chuan do khu ma chuan in mit le in beng chi ula man mo vut angai to lovania thil om dan enin kan mi mek te hian kan mani ti an khria ti a chianga kan la ka chet lang na tu rem chang an lo ngai tu ngei don ania a han ti fia faka thang vunga chuan tu na zong wai tha lampanin wang lai tha te po in min kiam san ve ta hreta tun tumbak chural norin ke kan pen vele zen to lovang a mor bok na turte alo ni to takin repila ani mailo aron ti ve bova thang vunga mi zia han chut le tin mel malaka riam lek turemo mel mate nun na la tura tha tho chak ang zong hian tong kama chak chuak mai ngai lova tin za ngai na konga po apalen ang boka ril ruzaw za ngai thei takania ma se tun tumero asoi ang takin an wang lai tha ten akian san ve than to ralan nor top na tur te po ani ve to ma na le an tha chang dol tu an fa te an lo lian chho ve to a top na tur alo ni taka tia thapui han tho dewa chak ve via vani ti atong kamatang chuan a chiang rek mai an malam tlang dunga khom na lai zon chutin zonin an kal zela se thut khomwal dung zo liama
ngo chung an han lu tran tia chuan do khu ma chuan ka soile karin dan kha adik don chiang mai le nu ma hi han en teu mi enge mo zatin ni tampo ala liam lo tia khan kan ma kholam panin helai khan hi an zo nge ani hi hei an nu ma reng a chiar na sadep dup e mai a han ti le ral kha chuan a vai bel pe ko vu chu han fo pri huin a han khu zui khola chuta ani nge hi ke ni point kan mu ve renge ngei om ang reng tak hian a lo ti vei khova do khu ma chuan e hiau i lo mu ve reng ti hiata a soi po soi du lo ting tang tur la zuk nia ti in a han nui zui haka ral kha chuan ni e a khreber ni hi in chak thina in thil mu te hi in soi thasena ke ni point kan mu ve renga lom a han ti vei vele maka thang vunga chuan nanga mau mit put mai mai khan engma i mu ve tak tak ngai lo ti te chu kan hria in kan mu fo to alo nang chuan sapui hniak po chuila i lo thut thut rengang chu a lo ti vele bova kum lama te chuan thu ho te te in bakkaya in hnial rual chu an ni to bi khau lo ma se nau pan te ta tanga in kom chawa arem chan phot chuan engtik lai po in hnial pe at reng thin an ni na chu lo lang le in kum upat po hian mi za chung ril tak tak hi zong a thak meu lo chu ani e chuta do khu ma chuan lura chiawa hian mi hnial zat zat a hrat viavem ti in a han zot sui sata lian lura chu angoi vunga pakhaya chi a han ti mai chu do khu ma chu alo nui sui haka ani karing reng ani lo ti ol sam etin ral khai ero chuan lian lura chu amel ram maya apa thang vunga omtel velo se chuan han ben lol mai du mel te po apurum rum mai ma se kut em zong a tho bik lo thung mual dung khan rem chang lai zel zo a nu ma chiar dup chu chui sarin ni in a van lai zol kalpelin behiang mun hun a thleng do nai ruai to ang tia chuan do khu ma pen lai chu ading zui ta chata an ma korte kuam zau ang reng tak akam chang el mun rai rui lam chu hoi wangin khaya khulai mun khumin lo chan na tan arem don hle mai a rala tanga khua kan mu na kha han ngai tu in khua kha ahla to hau lo mai khimi kan ma mual dung ron in kho tha khi kan zot luan chho chuan khua kha kan thleng don ruai mai in karing kan hnunga mi in min ron ngei don ani ti ring sa chungin lo chang don taila mual dung oya lo chan ngot ai chuan kor kuam mun zol chet nuam laya kan lo chang du zok lawang mo tin ral khai lam chu han hoya ral khai chuan alu lo bukutin chu thil om thei tak ani nge yang alo ti len ve ngal thuaya do khu ma chuan chu ti ani chuan helai muna hian min lo ngak ula kan malam khu uluk takin ka zuk thli thlai ma sa ange karon let le ma chuan min lo ngak don nia tin malam chu apan sui tangala kuma upatual tuala ton khiat le hring nunin apal tlang thil te hian kan khiat lo karin fin na min lo zir tira chu fin na chu nau pangzok te ta na inzir na tu thatak alo ni thin chu do khu ma te thian ho mi zia atang po hian alang chiang viau mai an wang lai tha an put lai kha chuan phim khur taka chet an tho chang voi tam tak om ma se chung rila ma ni tha chak na le tha za in atura wang soka chet chua phat tumte tin chu tiang thila wanga han bo sual nak tumte po an nei ve fowa ti sual nei lo mi hringa om thei lo fa dai sual pal nei hau lo la om thei hek lo ma se tu na zong bo bor aya phim khur ma sak na chang hre turin ton riat an nei tam ve ta aniange mual dunga chuan do khu ma chumuang changa chukthla in pasal thaphan changchin ke in adai tur thlenga phim khurna chang hre tur khopa ton riat nei tam ve to ani poka
a thom chua po chuan lai king ram ta thom po atiat meu lovani e pa mei lo fing chen vel zet mual dunga a chuk thlak nu chuan a ma kor kuam chu a chuak thladon ruai chu ani to maya kor fai lai chua phei ngal ngot chi nia a hriat lova fangin kor kam chang el le na thial hungin pol chu kara chuan malam panin atol nai hret zela na thial hung kara tanga ral le lam lan chian theina lai zona thlen nu chuan chik zetin ral le lam chu han thlir wanga khua ala eng tha et ota chang el hung hlim duai hnuai lam po chu mu har lutuk lem lo ama ero chu do khu ma chuan tu ma ero awa mu lem lo thunga rei ngial a thlek wang nu a po tu ma awa mu lem lo wa fangin arin hlel ruk angin an ma ni lo chang tu emo an ta na har san na thlen thei tu emo an om lo fani ange ati ril ru man hial mai a thian te om na lam pana kir le maya tum ril ruk lai tak chuan asir ding lam hreta thom han result chu a hresui tatlat mai thom ron chuan na lama wa hoi nak chuan le chang el na ro leilama uai tha chumi kar o ngatanga silai ngul ron lor wa chu awa muta chi mai le an ma ni lo chang tu te chu an phim khur hle ani ti a hre thiam ta chi mai a chak dewa an thom te kha an lo hre thoi phak ve te po ani ma na le chutia silai ngul han mu tak nu chuan kor kam le lam chang el kung phe na tanga silai ngul kut pha chen vel lek ron lor far po chu a mu sui ngal thuaya tuna zong hai ruala ni talo lo chang tu an om nge ani ti chu a chiang ta chumi nu chuan ngoi renga tol len suin mual dung lama chuan a tol len sui le ta chun lon ni in khua eng ut ma se do khu ma chet lak dan sei thar le phen tu rem chang zel phen chunga in sa seng zui le ani poka se thut tlangwal te mit le beng chia uluk taka lo ngai chang tu te chuan do khu ma che vel emo a thom tak ngial emo po an hre hau lo ni in alang mun him china thlen chho le nu chuan do khu ma chuan a thian te om na lam chu pan zui ngal wangin a thian te nan lo nga na a thlen chho le nu chuan lura nang rol thar ngal chaka tlan le chui le tawang la kan nunga kan thian te kha iwa po huna thom ron dim sela tuna kan om na mek mual anon chuan kai ma in thuang nia in then rang sela kan ma khom kharon pan ro se ke ni pathume ro chuan khulai kan ma min lo chang tu te khu kan lo chai thunga nge thilom dana zerin khua kanon chuan kai ve ma chuan min lo ngai chan in tum don nia a han tia lian lura po chu atlan len sui ngal wanga lian lura atlan liam fel nu chuan aral khai chuan kan ma khwan min lo chang tu chu an om nge amo ti in do khu ma chu a han sot le silai ngula lor fur mai ti chawin do khu ma chuan a lo chang thunga thang vunga chuan eng tin nge kan chai dona lo ti ve thungin do khu ma chuan ka zuk mu dana tang chuan khulaya khwan mitam an om lovin ka hria helai muna hian eng tin emo tak min lo chai buaya chumi nuwa an chan that zong na tur thileng emo tak chu an ruwa man nge yang an thang kam dai per le pot per anga kan lan phot chuan an chet lak dan tur zong kan ti thlon duai theyang chu khua te han tlai lam phot sela chumi nu chuan chet kan tho don nia han ti suin abula thing tuai ngen chan chuan a thu on sui dia ya beliang mun hun om vel chau alania khothim hun meu chu ala hlat don awangin chol ha dam na hun an nei rei deuh don ni in alang ral khai chuan ka han ngai tua let wang hian ke song ka lunga leng rui mai tuna po hei kan fa te an ron thang liana heti hian pachang tia chalngam kan ni ve tamai chu ani sia nakina chuan pasal tha te ram chuak hlo tinga lo ho te thom ngai changa mani in luma lo mu mai tok chau kan ni hun te alo la thleng ve ngei dona chumi huna chuan engtin tak omang imo wanglai nga in nupui te bula mituya ta zung mai in karinga sin
aron ti chuak vei bova an ma loka silai ne na lo chang tu an omani ti rereng ma se hetiang thil te chu voi taman lo paltlang to ani mia wa wangin enghel te chiama po anei lem lo ni inalang thang vunga chuan kei chu ka chak jok ngota sin chu ti huna chuan I rol te po alo voi ve to anga I tong tui tampe to meu lovanga ha dam takin ti te po kan vor ve thei to ang chu mole tu na zong eng po han soila min hiala min kal ang feka ti te po hi atla ka rual thei meu lo chu ani hi lo ti ve thungin do khu ma chu alo nui huka ral khae chuan thangvung irin angot hi ani don hau lovania o nang po chu ti huna che chuan putar ru kol lian kheu kho zang kul khen khun mit khur thuk dik dek ini to anga I tu ten apungal ru chu asei e mai an ti to mai don asin thu tak ang reng fe hian a han ti lea thangvunga chuan ani te taketi ro khaya ma se hi chu kan du emo kan du lo vemo ring mi zong ten kan chan tura khwanu ruat lo kania kan damanga kan paltlang ngei bokang vui theya ni lova du lo theila ani heklo chuti huna chuan wanglai chan chin soin kan la in oi tlei ve aning chu a hantia tu te po mai hian wanglai nun kan manga wanglai nun kan paltlanga ma se hlim tak le nuam ti taka wanglai hun kan man liam te hi lung ti lenga om ko harnia kan chuilet le mai tur song alo ni khua tlai lam zela ni po kho thang ko la aliam ruai to lian lura ne na do khu ma chang chuan lu sei wal rual te chu do khu ma te hovin khuan nga thim na mual le se thut kholam mual in kho som na la tanga in thren rang le in thuang ni in khuang sai kholam chu an ron pan sui ta kha ania ni atlak fel meu chuan khuang sai khodaya khuang sai kho chung lam thom hre phakin an thleng kim vek to ama ero chu do khu ma khan khua kan ron chuan kai ve ma chuan min lo ngai chang don nia tia acha wang khan mani om mun thewa tangin khuang sai kho chung lam chu an lo bi in an lo chik viau hlom mai che chua tu mero tu ma an om lo thung chu tia khua thim tan ta mo tia chuan do khu ma chuan khaile ke ni po kan che chuak ve to don em niang han tin an thian thum chuan an tho chuak zui ve ta do khu ma chuan ma ruain thim thama kor kuam lam chu an pan thla zui ve ta ani pa mei lo fing chen vel set kal ngai alani ve awangin kor kuam an thlen thak meu chuan khua po athim chiang to viau mai kor kuam an lu thak nu chuan chot nu lama do khu ma kalna lam lui te kam lama chuan tol nai le in do khu ma chuan chung lama tanga ron oi thla hrui ri muk hrui a chung lam chang el na le hrui zama in kai kwal chuat chu zai chatin a mor le lam chu han chela chuta ka po che thuna silai ron puak nge in karinga silai puana zon lo en ro o in lo kap don nia han ti sau savin hrui chu muang chang chuan a han tol hlat puya hlam thum hlam li vel set a tol hat nu chuan han fai fu zui rain hrui chu a han pot zui tawak mayale chung lam le hnuai lama hruin zam chuat chu ari suawa chu lion om na lai bor vel chu a che zui ta suaw mai le chu vele do khuma soi ang takin silai ron puak zui ngal dura zan thimani to awangin tuma ron mu thei ni to heklo ra le lama tanga silai ron met puak tu te po chuan an ron rin ka mai ni ti a chiang renga silai muron thlok phei thot chuan chang el na le na thial hung te chu ron thoi ri thotin ma se tu ma mi hring den fu ero aneilo chu ti lai chuan ra le lama tangin silai ron puak sen ve zuai maya chu ero chuan poi wal te chu adeng fu nge ani ti riat tak mai hian an te zui thota
poi valte omna lama tang chuan silai dangaron puak zui vele bok ma sela an silai puak eng tin zonin anron kap don ani ti hretur khopin ral khai le thangwunga chuan ton hriat an lo nei ve to tlat silai an me puat nu chuan arang taka tol son zui ngalin an silai puak na lai tin zona silai ron puak le po chuan an tan har sat na athen zui lem lo do khuma silai po chu puak zui ve ngal thorin poi val pakhat te zui thot thom chuan aron chun som zui le ngal sata chumi nu chuan poi tongin in sa seng ro tia au that thom chu aron chuak zui ta chu au thom chu poi val te in sa seng thom chuan ron chun som zui ngalin mual dung lama chuan an tlan chhota ani ti an thoma tang chuan a chiang reng mai do khuma chuan alu han buzui ngatin chu thil thleng chu arin dan chi ani chulai muna mitlem te an ma ni lo chang tu te chuan thil tum engemaw tak an nei ani ti aring sa tiam kha ania an tlan che thoma tangin mi somni khat vel bak an ni lo ti an hriat thiam zui ta ka phei chuan arin dan chu alo dik chi ani ti a hre thiam ngal vek mai hei wang tak hian ani lu sei walte nena khan khuak an ron thlen ve ma chuan chet lo thori su ati chan po khani chulai muna lo chang tu te chuan ale alinga an thangkam an po per khum ve theya wangin eng ang che in nge chet an lak ti fia phot kha atum dan ani chutia poi walte an tlan che tak nu chuan do khuma chuan kha le lu sei walten kan ron cheu ania tlan na samai ro ti in ahan aw zui ngeka abul vela chang el le na thial hung chu ahan vairi so mai bok ne poi walte chuan chak takin khuang sai kholam an pan zui ta pur mai ani ole bung zatni somkua le pakhat na chu ti khan alo top le ta bung zatni somkua le pahni na min lo ngai thak sak le theu don nia